ole tuna chuan hmun sun vanga puihna chung chang kan soidon ani mi thiamte soidan chuan special needs ho hi abikin hmun an sonin in siam rem an harsatna puya in adjust surin hunan du rei chien ti in an soya I kan la ton chia lo wangin engtiang taka buai thange ti kan che thiam lo mahse ataka han ton ve ta ka chuan alo buai thakin nun phung ati buai ve hle maya hun enge moti chung chu ke ni po in siam rem nan kan man ve angaya e tun tuma hian hmun thak awanga buai na le in siam rem tura kan thiam anga ma kan lak dan ron tarlan kan tum dona changkai pui kan lo mial takin ti in kan experience chete ron share cheu kan tum dona ni kumsang ni somni pathum khan rong bol na awangin Mizoram atangin vairama kan in sona mun thara in son tur kan ni angin kan huput rualin kan phur ve hle meya engtia in bua sai tur nge nia engtia ma chhon tur nge ti po kan che thiam che alawa kan ma alo thleng ang chu ma chhon turin kan in bua sai ve top meya zin kong te chu alo thui tham dewa wangle changchiat wang lai takte alo ni bom nen kong laka chuan harsatna emaw ni chu kan tok ve a airport a te po harsatna hlim ombok si hi kan tok na sa ni pathial zara tuang takin kan omna hmun tur te chu kan khleng ve a tlang ram le phai ram boruak chu alawin thlaw ang reng hle meya tlang ram a in ni pui le thlasika ana jok ve a tong le nun phung sang hlak lo ni bok nen zir tur le in siam rem na tur po kan nga ve hle ani zir thar tur le in siam rem ngai na tur tam tak ombok mahse kan khosa chho ve no a anuam kan ti in mun thar le boruak thar chuan chona le phurna po min pe ve na sa hle ani kan fa te po an om dan tur te thei ti felin hun kan mang chawa mam boi po rongbol pui te le chian cha te puina in special school pakhat SOREM special school a kan kal tir ve kan admit ve he SOREM special school hi autism how enkol na big school ania heta hianin heta naupangte early intervention kan ti kumni borvel heta anga changa kum somli in kar kha khang ho kha an enkol ani a school thara hian naupang dang pon om ve no ala I mam boi po in school kal hi nuama tia abuai lawani chu achan chu ama in special school gili special school a local to wang khan enkol dan po an thiamin manrua pon nei chale alu tur po hianin test chi sang te kan paltang via no pang theina azirin line sang academic vocational training te sports te music dance le yoga te tin life skill shim khatia ang zirna sang kha an kalpuya hemi rual hian speech therapy te OT kan ti occupational therapy te le physiotherapy te an kalpui bokani mam bui po academic lama kal theitura an beisei awangin academic section lama an da via kan thla amwangin mam bui po in ma son chau viau do ni in kan sha beisei na sang tak nei in kan phur ve hle ani classic klaya thleng thla kan ni angin phai khovo churin aina lo vot angreng hle a tin kanom na mun hi sector chung ani awangin in len pole in kom dual ang nun phung Mizoram lama kan lo nei chin angkha a om ve lem lawa nam dangkar om kan ni bok awangin le mithar mai kan la ni awangin melsiat po kan la nei lawa chung kwa in mani ina kan in khung deu char meya rongbol na thila chwale mizo in khoma telba chu mamboi school kal tha le shwai chu pon lama kan chom chun ani ta de ummaya tong mang le mel mang alo danglam tak boxi awang chuanin midang te nen han in tlo po le han in biak lum lam vel chu kan la ti thei chi alo boka chung kwa chuan kan in komin hun kan mang ta deu berani chutia boruak le nun phung alo in thak tak hloka chuan kan fa te po in ni tampo aliam ma in harsatna an tok chho ve naka a unau te ero chu anin siam rim thei maya ma se mam boi chu anun phung a hlau chho tel ni in kan sia a hyper activity zia chho tan viao kan ngai to po chu aron na sa chhole ta tela control harin athil thiam sa le ti thei ve to ang te po chu ati thadu lavina lulul chhole ta hle meya in chunga in khung reng ni ta ka chuan nu le pa po du angin kan la in siam rem hlei thei lawa kan routine le hun man dan kan local pui chin po nun phung in thlak awang chuan kan zom hlei thei lawa chu chuan mu le mal nei thei lavin min siam chho ani ta deu ber mei in lama kan boina chuan school lama po harsatna alo thlen ve zel ni turani
atir lama phur viau si khani reilo te nuwa chuan mam boi po school kal a sheta em meya school a kal la in an zirtir tu ten ban hun ma a shwai ho turin miron ti fo meya chutianga ban hun ma a shwai ho angai fo ta ka chuan an zirtir tu te chuan a school timing min herdang lam sakta a an school kal hun chung chan vevel chau chu mam boi kal thei hunatan min po toy sakta ani thunun a harsat thu te school activity ti aya mani apona emaw lo teivel mai te kha achin thu te le biak pon I engma a response lo min cooperate chalo mai ti khanin min shilani school timing chu engemaw chen ti toiri angai thu min lo shila rilru abwai du angreng hle meya hanti ngai na vak kan chebok si lawa an soi ang chu kan pom ve ta top me ni chutia kan beisei lo ang taka thila lo kal chau tak ze lawang chuan beih po chu adong ve rum meya chuti lai chuan boina dangin min bel le a tong le nun phung te kan la shiat chian lo mawang chuan in chunga kan in khung deuh chaw reng me no pang po in han ning viau thin mahse ati ngai na dang wak kan shia lo awangin kan khung lui deuh ngar me ni hetiang deuh ngota hun kan man chho awang hianin tum kha chu boina kan beisei lo kan chunga po thleng le to lo se kan ti ngoi chu tokin kan fanu ma boi dar karli chuang zet mai ram dang nam dang kara a na shelavin abau lau meya oi kan van mang ang te lul mi jum hian ani autism ni bok ramdanga le ngal tong sang mel shat ombok si lo kara an bo chumo voini thleng hian kan ngai twa le zong po hian tiril hi ala khur der thei he kan hun ton hi arap thlak ema wangin dar kar level chau mani se kan nun kha angong buai tak mewa police te hian kau an ngai ni pathia ama ero chu tiang kara chon pathia na thoro pui tak ami te that zia te kan hmuna sa ema inakina video shana detail te win hi kan la ron siam kan tum don nia hetiang hian buai de nok tokin hun chu kan mang chho ve ta zela me tha kan chuang kai ta a me tha a hianin mizoram lama retreat turin kan chungin kan kala kan pa in retreat program chhong thum lai man tura nei wangin thakhat vel lai mai cham kan ngai dona khami kan cham chung kha arei deuh dona wang hian mam boi enkol min enkol sakchin tu miss Becky CDC clinical psychologist chu bia in kan cham chunga an centera therapy emaw school emaw rem zom ve min phal sak tur khanin kan dil tup meya an ni chuan in hong min lo phal sak hlau meya kan valom te lul hemi tum hian pathian in mam boi min hmangai pui tu mi fel tak min lo pe chin hi kan van nei ani ti chuan CDC a chuan mizoram kan cham chung hian mam boi chu akal ve ta arwal hian arem change ti in anaw po akal tel ve a thakhat chung chau mani se ma kha kan son pui ema kan that pui hle ani minute khat lek po thu thei to lo thalak tha te family a tha kan han la tur tak nial po hi a thu thei to lo ani khami po kha minute nga minute som lai te kha aron thu thei ta a khami thakhat chung a han kal chung khan kan lom tak meu ani Miss Becky le CDC chunga hian kan lom hle kan mang an le enkol dan kan shiat lewa pianga kan ti buai le biak buai chin an nia tun din hmun kan thlen theina na pathian in tran pui tu min pe khlu tak zinga mi an ni harsatna in nei chuan in lo pan ve cheu don nia retreat program azawa kan omna hmuna le turin kan in buat saya kan kal don chepa Miss Becky hian mam boi kan enkol chunzom zel dan tur le a report engemoni min zia saka hemi chum hian routine te siam tha uluk taka mala le turin min fui mol boka he hian kan le hnuwa na satakin min pui nge ani ti chuan Chandigarh chu kan thleng thale ta thakhat vel zet kan zin bo wangin omna kan han thak thut chu mam boi chuan alo ngei lo hle meya kan thlen thak changa rei lo te a chuan anun chu a buai chhole ta hle meya chu tia kan buai chho viau lai chuan helaya kan mizo nu la fil tak mai clinical psychology zirme kyan sarkar ta research institute therapist le special educator ba ka sports teacher hawin an enkol special school omtel na ni bok
chumi Government Rehabilitation Institute for Intellectual Disabilities GRID chupan turin min tia ti chuan beisei na sang tak nen chu hmun chu zong chuakin kan pan taro ya rin ain alo changtlungin mi thiam po an lo tam hle a I therapist rual le special educator hawin assessment te nein uluk takin min zir chiang veka heta hianin pediatrician po a omboka ani po in uluk takin min en vek bok ani ti chuanin I kar thum velai mei chu I assessment ti hian hun kan manga therapy po zom turin min tia thlani vel chu kan kal manani helaya an special educator te na thu min rawn that te chu special child how hi an ma ni pian pui tong mang zinga le man theina hmuna en kol le kai shwai hian ma an son chak bera thunun po an ol sam ber ti in min shilani mam boi po I tong shan man na le nun phung sang hlaka kanin son puya wang chuan a buaina alo bel cha hle ni in min shila mahse kan din hmun le omdan te kan han shila thei top chua hlawkpui min thiam boka I kan lom hle ani ti chuanin uluk taka assessment te anti zo chuanin school pa ngaya I kal to turin thuron min peta a kan lom viau na ina ti ngai na ero kan shilo ang reng hle a thar mai kan ni awangin admission te mutalawila emaw min lo admit du lo ta se emaw engtin nge kan ti ang tin kan zo ta mahse principal chuanin I lekha min zia saka I an right ani angin tu man an admit lo thiang lo ani admit du lo anomani chuan dan manga shem thei an nia harsatna in to kani phot chuan in on report don ya thei to pin kan buai puyang che utin kani min thlat kanin thlata I school pa ngaya kan lu chung chang le kan beih chho dan po hi I akonga thui hle a hei po hi video a shanin kan la ron siamanga I kan la ron soi le don ya kan thlen thla ka tanga school pa ngaya kan lu ma in kara hian kum khat do na tla a I hemi chung hian thil tam tak kan tongin kan paltlanga tuntum video kan ron soilan I kan tum ber hmun son awanga buaina kan hmachhawn dan hi appoint te in kan on soidon ani I chuta buaina kan hmachhawn dan le keimahni na kan thei anga I kan lo hmachhawn dan ti me ang kan lo in siam rem dan I hlok thak nia kan hriat te khang ho kha kan ron soidon ani pakhatna chuan routine kan thak Mizoram kha chuan chu ei hun school kal hun le in khom le I program engi moni tina kan man chin mil khan routine kha kan siam china kan kalpui mai china I chu kan lo man bel to mawangin hmun kan han thlak chi a tong dang nun phung dang hlak mai kan han khan I kan mamo ma saper ni in kan therapist te khan thuron min pe kan na hmun thara kan hun man dan mil thei per turin I kanin siam ta zenei taka I han zui ngal ero ka chu a har hle ani mahse zoi in kan thei angin kan zui lui ve ngara chuan na satakin ama po apuya kum khat don alo ni chuan in adjust ve le thei ta ani I beidon ero a ol khop maya beidong lava be ve changchang ero chu angai ti po a masalam apo kan soi viau to kha I a routine thak han ti hian a tir lama chuanin hei alian zual deuh mut hun zing tho hun thil ei hun le infiam hun te kha a timing kha kan thlak phota chuan kha zoi in ti khanin kan hair pui cheta chuanin I kha alo bel to viang nuwa khan adang kha kan tel bel le zela ti khan kanin siam rem chho theita ani chuan a pani na a chuanin toys ho kan thak atira chuan kan lo she thiam mai lova mahse anni ho hian toys ngai nat bik le du bik an nun ne na in zom tlat hi an lo ne ya I toys hlui te chu Mizorama khanin kan lo tiral vek to a I chu chuan anun khwa ati harin a in tleina mai tur nei lo khan alo siam ni in kan shia a tin a toys hlui te kha in kot le a chevela han khala han ken kwal vel rem tur kha alo ni fur mei box sia helaya chuan in kot kai le a chevel han wa kwal na tur toys ne na han in fiam kwal chiam na tur kha a si lova chuwang chuan inna a in tlei theina tur toys I kan na hmuna zira a khal thei tur kha amamo hle ni khan kan shia a I heta hianin thil lem hei motor lem ramsa
khatia ang sang mo I khal kwal vak lam ni lo le khabu chiar tur le drawing le painting veli ina pa a thut mun son lawa alo khoi mel thei tur ang kha khatia ang kha kan zon sakta a chu chuan hmun a po hei ri tak ve theya chuan hmun danga kal le khodang po hoya awak kwal lutuk khoi thil khoi buai lutuk lo khanin asiam theya atira chuan nuam ati mai big lova ma se han ti puya han in khwal te lem pui nuam ti tura han siam ve te kha chu angai ni chu chuanin chu tianga kan ti ta ka chona u nau te nen te ti khang kan ti hawa ka tianga kha chuan ama po in nuam kha ati atlei chau pui ta zelani chuanin a pathum na chuanin activities kha kan thak hmun thar le mel thar omna hmuna inson kan ni wang khan a hmun ngai na cha le hei mishing mel te mo alo ngai na cha te kha an omani khatia ang te kha thei mila hmun thar le mel thar shiat tir kha hei thamang taka theina khan alo mo ve hle kha alo ni chu kan shiat vele kan activity chen kha chu thakin kan in le a chevel te chu hunrem changa pianga kan tlo kwal puya kan in le a chevela khan hei park te market te khatiang te kha kan fan kwal pui china chani tin ti khanin enge exer lak pa ten ti khang kan chua har pui china a chang le family picnic te kan tia ti khan ming sang kan phwa kwala ti khanin hun bi nei khanin hei chuana hun ti ang khanin timing kha routine ang khan kan set ta kati khang kan chua pui khata khanin hei thil kha kan shil fia zela tina mi cheng te po kan thei ang mel sha tirin hei dor a po khanin va dor than kha kan neya chumi te hei dor khati khan om kwala hemi grocery dor ang kha pathum hi a oma khata pakhat kha kan dor bi ka khami te pho kan in mel sha tir thlapani ti khan mam boi kha chu chuanin kan chen na le a chevel ngai nat na ama khan a ron tu chhauni in kan sha nuama ti chawin ama po khan chu tiang hun han man vel chu a phur ve hle to a hian na satakin ama po kha siam dang lam ni in kan sha a hyper activity po kha atizia hle a nam dang no pangte zinga du ngai mia lo nam dang no pangzinga chuan a che vak zela anbul khana du lawani ama ero chu khatiang kan ti nuwa kha chuanin anzinga te kha nuama tia kom thiam che alo ma se anbul nai vela te khan awa in fiam ve china hei slide ti te si so kan ti anga te po khanin ti khanin anbula khan no pangdang ang me khan ati ve ta zel to ani chuan palina chuan tong man tur kan thak Mizoram lama kan omlai kan therapist sena an soifo grid lama an therapist sena min lo shil le tak poimo em ni boxi an pian pui tong man na hmuna le chumi tong manga en kol le kai shwai na hmun hi an ni hau tan chuan a thaper ti kha ania chuwan chuan mizo tongin thei angin ma in kan lo in en kol to gili ta te khatiang therapy CDC ate therapy kan lak na hmun sang anga heta SCRT anga te po khan mizo tong fekin kan lo manga kan lo en kola kan lo kai shwai ve no chin kha ani mahse omna hmun kan son ta ka wang le tong man alo dan ta ka wang khan helama kan therapy se thuron angin ama biak le en kol thei nan tong khat chia kan mang tur khan min ti ta ni chu ta chuanin sap tong chau kha mang tur khan kan in siam rem ta hindi hi chu heti lai kanom na hunai chu an man berania amai ro chu ama hian in hindi a thiam lo awang le sap tong hi alo thiam sa ani awang khanin sap tong mang turin min ti ta ni atira chuanin atang kai na em po kan hu thiam mai lawa ma se he hian a school kalna amizo tong mangmia lo le kan chevela tong dang mangte zinga ati zinga khan ati tang nel chhauni khang kan sha mani tong na chu alo man fo lo theilawa ma se mam boi biak nan le en kolna therapy in lama kan pek anga te kan biak na shimshima te po khanin sap tong kha kan mang chhau ta charani amai ro chu ara chua po pathian zara kan mu ve zela kan seng chhau ve molani heng bak po hi thil eng emo chu soidora la omnual me ma se soi vaccine ani lo ba ka
tul angin video danga hei thil dang soiruala SOREM zok te ani awangin kan la ron soi lang le don nia mi thiam kan ni lo awangin technical taka thil han soi fia po kan thiam nem lova ama ero chu atak nge kan ton le therapy sinen tangkopa ma kan lak ve na ania tu emaw talin hlawkpui an lo om mial takin ti in ngoi bau pui ngota tan chuan a ui omin kan sha a in sit tak chungin kan ron tarlang vele ani clear tu te min lo clear saka min lo ngai thlak tuan sak vek awangin in zawai chunga lom thu kan ron soye